Krista din channa November ni somni pakwa tupuan bung soma angelin thu cha hnu hnung apuang akut chuan lekha bute takte keusa akenga ake dinglamin tuifin ria tarapa aveilamin khomwal arapa tupuan bung som chang ni tupuan bung som palina thu cha pathian ro rel na hun alo thlen thu chu topna huna puan ani tupuan bung soma angel kha ake khing kata tuipui dai ake le lama khomwal rapanga tarlan ani a chu chuan thu cha chu ramhla tak tuifin riat ral le tuipuya thliar kar te po in kan khovel hne na volok na thu cha chu an hrevek don ti a en tirani hun a om to lawang he thu cha hian shillok na hun bi alo top ta ti apuanga kumsang kha zariat somli pali a kan lalpa lo kal bei seya ngak tu te beidon na kha lalpa lo kal bei sei taka ngak tu te tan chuan a hre om viau renga kha beidon na lo thleng kha lalpa rem ruat ani a kha khan thinlung chung atar lang ani pathianin abuat sai sak ni lo chhum pakhat po a kaushana azing ngai lova a hmu lok lo pathian hnathawh dodal na pakhat po ala chuak lo azol nei te hmanga alo puan lok tawng zelin engkim alo thlenga thimzinga hnut chhia in a kaushan ala kalsan ngai lova mahse thil lo thleng tur te chu shillok na in alo chui lok diama khovel chanchin a hmun ruat ang chia zelin tharau thiang hlim thawk khum na donga zol nei te lo soilok angin a thlen tir thin ani arwa hman lok zong zong te thleng fam kimin ading hetang adan le lal thut thleng a in thlun zoma chu chu setana tho pui te le mihring tangrual po in an ti che theilo thu tak chu pathian thawk khum le ven him ani a chimral anga lan chang te chu om po ni se nungin a hlawtling zelang krista chanchin tha chu dan nung changa that tak a lan tir ani a bum na chuan chumi kal zong chuan a thoka setana ta na thok tu ten diklo na an choi san le kalsual na an cher chu apiang chu chatuan ata na nuai bo ni in thutak din chan na chu chhun lai ani eng anga chiang ani ang felna ni chu a thla a damna nen alo eng anga leipung pui hi aro pui na in a khat vekang hun kalta a thleng tura pathianin alo soilok to zong zong te le malama lo la thleng tur te po ani turangin a thleng vekang pathian zol nei dania lakha amuna adinga chutiangin johana po ani thau bok thupuan bu a judanham sakei bak nein daniala bu a hrilok na te zirtu te tan kong a hon saka chutiang chuan daniala chu a hmuna ading ani in larna alalpan a hne na apuan chhuah chu a hmuangin a soya thil thleng khun le ro pui takte hi alo fam kim don trep na hunami te hian kan hringei turani